Katsanila kalaulo me veka chau voina movie kan en haule tur chu Chinese action fantasy 2018 anti chua Iceman the time traveler tinia a top thleng milo thlir sakle vek donia a movie in channa chuan singma lei churon langin heing chan chua tumin sao chu tuya chun a zuang thave ngalani thil thleng zong zong chu an rami pui ho chon lo shein an ngai ven hle zio mai po chu reporter ho chon an zui renga wangin a thianu te ina chona biru daya chuti lai chon heing chu police ho chon na satakin an lo zong mek rei tak an zon hnu in police ho chon heing chon zong mu thei ram wan long chu ruang an da na hmuna chon kalin heing chu endik vela alo la dam reng tia hria chuan rin lo takin a hnung zui tu nan chu alak sak ngala heing chu kai thawin nei hu po chu atana atang chon a chan chuak bok ani an ho konga chuan heing hnena an khomi pui ho zong zong chu nun rong takin an tha chimit vek thu a hril a thu soya hria chon heing chu lungai hle wan longa thu soi chu ringin an khomi pui ho chan him turin Ming dynasty let le chu tumani asam sai tak mai chu tanin a hairstyle tharnen chuan ziomei mang tha tur chona kal ta ngala atu ka an pathum chuan Beijing hun pakhat Forbidden City a chuan Golden Wheel of Time chu zong turin an kal konga chuan wan long chu in puangin har chuan chu arai to thule a thian te pahni chu som priya chung te meu azon to thu a hril heing chuan wan longa thu soya piang chu aring zela miswal takani ti le ruam man dang nei ti renga shelawani Forbidden City an lu hnu chuan wan longa tho pui hlui tenga hne na tang chuan an thil zon omna hmun chu an hre thei ta a teng chuan Golden Wheel of Time chu tlang pahni hnuai puk chunga chuan a thu a hril Golden Wheel of Time omna puk lampan chuan heing le wan long chu an kalma sa nei hu chu ti tur poimo anei awangin an rualina kalve theilawa an hnunga aron zui tur thu a hril reilo te hnu puk chunga chon an lut thei ta kum tam takin phumbo to Golden Wheel of Time hlui to tak mai chu an hmua wan long chuan heing hnena doi thu chu chamvat tur le nei huat te lovin Ming dynasty a chuan let le vat adu thu chu a hril ma se heing chuan lo hnarin an pali chuan an let le vek tur thu chuan lo chang le ta reilo te hnu nei hu churon thlengin sawa thi thu chu a puang ta heing hnena Golden Wheel of Time chu tinung mai turin an hril ma se heing chuan lo hnar le a chan chu sawa ruang chu zon hmua hruai kir le adu wang ani heing chuan lo hnar zel wangin ziomei chu ko chuakin heing vonan chuan a hmang ta heing chuan Golden Wheel of Time chu atinung du don lo ti a hriat lok sa vek awang chuan ziomei chu manin chu hmuna chuan a hruai ani du thlan tur dang anei lo wangin heing chuan Golden Wheel of Time chu tinungin thu chu a cham ta nei hu le wan long chuan heing chu hnu chein anuna chu lak sakan tum ma se wan long chu a cheswal pal hlo mai a thil ken lai linga chu thlawin Ming dynasty a chuan an le santa dai mai ani heing chuan linga chu la in puk chunga tang chuan chuan tuma ma se rin lo takin a chhuwa na kwa chu lungin a hno tlata wangin ti ngai na hrelo hle ziomei hnena chuan Ming dynasty a let le adu thu le an khomi pui ho chu chan him adu thu a hril ziomei in a thu soya hriat chuan a rualin kalve adu thu a hril heing chuan Golden Wheel of Time chu tinungin Golden Orb le linga chu ala a an du hun huna Golden Wheel of Time chu an hmang thei don ani Golden Wheel of Time chu a hlui to em awangin kumdik lawa chon kalin rel chunga chon heing ron lang hlol mai an hmu chon makan ti hle kum sang kha zakwa somni pasari Republic of China hun lai ani thu chu an hril reilo te hnu Japanese ho chu ron kalin eng thil emozonan naya alan danin Japanese ho thil zon chu China an hne theina tur lekha thon poimo lutuk tak mai spy hoin an ruk bau dai mai chu ania ziomei le heing chuan puin nasa takin an sual reilo te hnu Japanese ho chu hne in rela tang chuan an pai thla veka spy pahnih te nen chuan in hmuin an ram pasal tha an ni thu chu an hril spy pahnih te chu
Japan rama chuan an le ka thon poimo tak mai rutura tir an ni a an rama chon honin Chinese mi pui ho hina chuan Japanese ho thil tum zong zong chu puan zar vek an tum thu chu an shil alan danin le ka thona chuan Japanese ho in China bai an tum dan chung chang chu ain ziaka an ruam man na ali ka uta wang chuan Japanese ho in China run an tum na chu kumsom chung te meu anti khotlai thei pha ani chumi nuwa rel chunga chun an lona golden orb chu ti nu le in Ming dynasty let le chu an tuma ma se heying chu pun pakhata chuan tumin Hindu mong nen chuan anin hmua heying nen chuan anin hmule don ti chu shelok ni om takin alo loma heying chu in puangin an khomi pui ho chu chan him atum thu le history thlak atum thu chu ashil ma se Hindu mong chuan eng thil dang ma soilavin kong pani chu ako hmua an khuwa ashwai thlen tur thu ashil an khuwa chan him turin heying chuan a destiny chu athlan nge yanga yani mak tak main Hindu mong chu abo ngal daya heying chu ashil hai hle heying chu kong pani lampan chu nakala vailam zok chu zoin an khomi pui ho chu chan him nge tumani reilo te hnual zio mai nen chuan in muin Ming dynasty hun laya an om dai to thule an khomi pui ho chu nun rong takin an suat vek thu ashil heying chu an khuwa chu na thleng ta a an khomi pui ho chu heying an mu chu an hlim hle anu chuan trap zoi zoi chu na lo loma anau pan lai thian jei te po chuan lo lomin heying mu chu na hlim hle heying ron ho chu an khomi pui ho chuan lom sakin zanri an kil hawa zio mei po chu an khomhei chia ho nen chuan aning kom ngai ngal hle a malam huna tanga athil ron ken te chu mu tirin athian te ho chuan mak anti hle ani in kom khom na an nei zo hnu in heying chu mun fian rela chuna ma china thua an khomi pui ho chunga thil thleng tur chu a hriat lok sa vek wangin a lungai hle an khomi pui chan him dan tur chu nasa takin angai tua ani atuk zinga heying chuan an khuwa a aron lele chan chu hrilin khomi pui ho chu mun ralmonga thiar chu adu thu asoi a chan chu mel masipai ho chuan anon bei don wangani ma se a u nau pa chuan a thu soi chu angai poimo lo hle a zurui wanga soi mai mai ani chuaring ani chuti line an khuwa chuan in nei thar hlim omin party hlim om takan lo nei mek rin lo takin sawo chu an khuwa chuan ron ho in heying nen chuan anin hmua heying chuan sawo chu malam huna tanga ron kale moti in a fim khur hle ma se arin na chu dik lavin sawo chu tun huna mi zok alo ni a heying hmu chuan a hlim tuk chu aku ngala sawo chu in puangin an khuwa a aron ho thei chan chu minister dua in alei wang ani thu asoi chu mai baka minister du chuan heying chu party na asom ve thu ashil athu soya hriat chuan heying chuan minister du chu an tha lo nan ven himatum ta a chan chu minister du chu athi lawani phot chuan heying chu an ram phat san tua an pu thei don lawani chuti lai chon wan long le nei hu churon langin Japanese general Hideyoshi tlanami Hojo mutur chuan kal Hojo chuan arukin Ming emperor pui na chudilin an elpui Japan tlan dang ho chu ne sak tur na nge na ni alan danin wan long chu Japanese ho nen chuan arukin an lo tang rual rang mai hi lo ni a chumi nuwa Hojo chu an emperor chia lo unique way mutur chuan a hruai ani dan taka chuan Hojo chu Ming emperor mel malian berani a an pani wang hian Ming dynasty chu atluk chiat pha vek thei ani chumi zan chuan heying chu minister dua che na hmuna chuan a kal railo te hnuwa wan long le minister dua fanu churan lutin an pani chuan anin nei zo hlim che hi alo ni a an pathum chuan ti howin minister du chuan heying a hne linga le golden ball chu unique way peturina ti a an emperor thupek ani thu chu ashil unique way ruwa man na vek ani ti chu sethiam ngalin a thupek chu heying chun alo nar ngala a thil hriat zong zong chu ashil ta a Ming dynasty ti chiat vek ani dan chu malam huna tangin a hriat thu chu ashil tel bok ani minister du chuan heying a thu soi chu a oi lo hle in mu sit na anga ngain asipai ho hne na heying chu ti hlum turin thu a peta zoka ma serin lo takin
sipai ho chuan minister dule afanu chu an kaplum ta zoka heiinga thil ti ang tak chuan lan ti ran tumani atopa heiing chuan wan longa ruam man na vek ani ti chu a hrethiam ta a chumi hnuwa heiing chuan chu hun chu chhuwa sana tum golden wheel of time ti nun nana doi thu cham tur chu ama china hriata wangin wan long chuan kaltir mai lo chu du thlan tu dang anei lawani heiing chuan wan long hena mang tha ti pa chuan akut zung lai chu a hmu tir chuti lain sao surun langin an khua le da tum lai tak chuan rin lo takin nei hule general hojo lo ding rang mai chu a hmuta a hojo chuan a hnung zui tu te hena toyan mi pui ho chu that chimit vek tur le linga chu zong muturin thu a pe a sao chuan nei hu chu zui ru in long chunga chuan a ron zuang lut mia a thil ti zong a hmu hnu chuan Japanese honin an tan rual awangin sao chu a thian thaber nei hu chunga chuan a thin ur hle sao chuan general hojo nu chu lak sakatuma ma se nei hu chuan lo dangin an pani chuan na satakin anin sual ta ngala atopa nei hu chu chakin achian thaber sawanu na chu alak sak mia mayani chuti line an khwa chuan suamang ho chu lutin khomi pui ho chu khongai na nei mi lovin an that mia ziomai chu thal fang chuan fuin ran cho da khom na hmuna chun atla a suamhang ho chuan linga le golden ball chu zong mu in khwa chu an chua san ta ngala reilo te hnuwa heiing chu aron thleng ma se aron thlen tlai em wangin achian te zong le anu po tenin an lo thivek towa vanei thlak takin ziomai chu lo ladamin an pani chuan linga la le turin khopui lampan chun an kal ta ngala ni reilo te hnu forbidden city chu thlengin wan long le unique way te chuan an lo loma general hojo chu ron chuakin achian pa sao atha thu chu a hril tamai athu soya hria chun heiing chu thin rimin hojo lampan chun a zuang phei ngala ma se wan long chon lo dangin rang thei ang brin heiing hena chuan golden wheel te nung turin a hril athu pek chu azom du lo wangin ziomei chu aka plum ta ngala heiing chuan du thlan tur dang anei lo wangin golden wheel chu atinung ta a rin lo takin hojo chuan ron zui ve atum heiing chuan rem changa mangin wan long chu a pet chuak ta ngala hojo le heiing chia chu malam huna chuang kalin heiing chuan sao le an khomi pui ho atha awang khan achunga phuba lak ngeya tumani ma se an pani chuan mun mak taka chuan thlengin mun ranga te chuan anin teleporta he thil thlen chan chu wan longan doi thua lo cham char wang ani a ma se athu cham chu adik lo wangin golden wheel of time chu thunun thei ani to lawani heiing le hojo chu nasataka anim bei lai chuan golden wheel ati nun thei lo wangin wan longa chunga chuan an thin rim hle nei hu po chuan a phat san ta ngala reilo te hnuwa an emperor le asipai ho chu an ron thleng unique way chu in soi film ngalin wan longa thiam lo veka chuan apu ta ngala nei hu chuan asilai chu phorin wan long chuan an emperor chu aza lo e bawangin aka plum mi amayani chuti lai chuan heiing chu time space malam hun le hun kal to in kara chuan lo tang mek ain rin lo lai takin a hnung lamatang chuan hojo chuan ron vitlang pop mai ma se ol sam takin heiing chu thilovin a tham ral ta ngala hindu mong nen chuan in hmule in hindu mong chuan malam hun a thlak du ani chuan lau ma chon phot angai thu a hril heiing chuan malam hun thlak adu thu chu hril le in tuna chuan kong dinglam zok chu a zo ta a heiing chu in hmu chuakin eng tiang pon malam hun chu thlak tum ma se thil thleng tur chu ti danglam thei ani lo ti chu a hrethiam ta a movie top lama chuan heiing chu sakor chunga chuan chuangin hojo lampan chuan chak takin atlan phaya alu chu asat bung muka ta hian to pani next a movie hmunom tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek donia video hi hmunom milo ti ni chu milo like sakula milo share sak le vek donia next video kan mule vek donia